Vawiin hi April ni 24 zan ni 25 a ni a hei Serchhip lamah ZD chhuah thangi kum 78 u chhuah i thihna ah kal turin hei chhipphir lam atang kan han kal a Serchhip kan han thleng a an awmna veng kan lo hre si lo a chuan kan zawh ber lah khan a lo hre chiang si lo a IOC lamah kan tlan vang vang a kan let leh a chuan ti hian hei an in kan thleng ta a ni. Helaia thawktu ho zawng zawng chu a te. Tin, chutih lai chuan hei Pu Rohmaka fanu te ang te hian a thisen te hi man lovin min rawn lak sak a, min ang te pawh a ni a. Tin, Duhtei veng chungah khian nurse fel deuh mai a awm a, Duhtei hi kan duh hun hunah a duty laklawh lai pawh ni sela, thawk a, amah mai ni lovin a thiante nen, Khulai Kohhran ho te nen rawn Chawi awm tha hle mai a Kohhran hruaitute hetiang te kha lo thawk chho a, chutiang bawk chuan hei sawm zel a, hei Calvary Bible College ah lecturer a ni ve a, Mualpuiah khuar a thawk a, an ni pawh a nupui hi haw tha tur an ni a ni. Chu chu Good Friday zan khan Kohhranah a thlangtu leh a thlan dan te kan sawi a, chuan kan an sa chu Pathianin a hmang hle mai a, lamtual kan khat mup mup mai a, chu bakah tawng hria lo hlatpui nen van Good Friday zan kha a la thlan hnung ber chu aw Kalvari thing chungah chuan tih Pastor Chhawnan khawpungah thu a sawi a, thusawi a hlim hle mai a, an no bawk si a, Pu Patea'n hla a siam teh a tih avanga Pastor Chhawna hla a siam hma kha kan sa a ni, chu chu kan nu hla thlan hnun ber a ni a, Kohhran ho ten kan sak a ni. Tichuan, tawngtai mi a ni a, tawngtai hi ring thei em em mai a, thawhtanni chhungkaw pual kan tia, thawhlehni kohhran pual kan tia, ruihhlo ngaite pual te kan tia tikhan kar khat hi kan sem thin a, Bible chang chhiarin kan tawngtai thin a, tawngtai hi ring thei. Chu bulah pawh ka sawi nghe nghe a ni. Tichuan, keini a kalsan tak A pasal leh fate tute tan mi rawn tawngtai sak zel ula, hei kan tute pahnih. Te chuan ka dam lo va tiin lungngaihna biak leh an sawi ngai tawh lo, chhan dangtu thuthlung vanga sual ngaihdam te an nei, buaina ten a chin phak lo khawpui mawi a hian kan khual zin a lei ram hmel a, kan thawrin a kan zawnin ram lo hmel hian hmuh a van ni thianghlim te zai ri mawi hnehna hla mawi. Rambuai hnu khan high school zirtirtu hmasa ber a ni a chuan ih chawngthu a ni a a nu te nena inchhungkhat an ni a kan inah a awm thin a vawiin ah khan Aizawl atanga lo kal zawng zawng ten an lak zawh hi a ni a, Thenzawl atang te, Chhipphir, Hnahthia, Lunglei, Chhipchhirikhum a thlah te, Tirhkoh Nem a thlah te, Pudar Rum a thlah te. Serchhip lamah hei Aw pawnah chhuah hian thihna avangin thla kha lak tur a ni keini a, pawh kan thlalak kal hmasa ve a tur kha hei mipui an lo tam kan khawp. YMA awm ang ang emaw PYD te pawh khan min lo buatsaih sak sela a va tawh ve. Hmelhriat pawh ka nei lem lo ve chuan hei. Ula Pastor Tam tak Evangelist kan pung upa khawm leh a ni. Pual upa awm zawng zawng ten an lakpui ang a, chumi zawh LAD member awm zawng zawng ten an lakpui leh ang. LAD zawhah MUP member awm zawng zawng ten an lakpui ang a, Sedal member ten. Kan chhiat chhiat tawh piang hian u hmangaih hi chu rawn kal lo a nei ngai lo avangin keini pawh hei kan han kal ve a nih hi kan tan hian a hlu em em mai a kan in atanga in dang a ni a kan inah khan a awm thin a ni keini chuan sangkhat zakua 72 ah khan kan la piang teuh lo a. Khan hei kan u te ho nen chuan an in hre tha em em a tun hnuah hei a nu thih te a pa thih te ang velah khan a rawn kal thin a tihian keini in hre chho a keini pawh chuvang chuan keini pawn kan ngai pawimawh em em a kan chhiat tawh in min ngai pawimawh tu nia u hmangaih hi unaupa ang tak tak tam lo in a nih vangin ah kan ngai pawimawh ve em em a hei ken han kal ve a nih hi chipphir atangin. Mipui an tam khawp mai vawinia hian tawrhpui tute sunpui tute leinat tute hmangaih tute an tam em em a ni. U hmangaih hi chhipphirah khanin sangkachukua 72 khan high school zirtirtu hmasa ber a ni a chutah chuanin a tlin khan kurtai kg khat an chawi tir nghe nghe a cheng 200 nge maw ni a hlawh a ni. Tan hian a hlu em em a kan chhiat that tawh in a rawn kal lo ngai lo a ni. Aw hemi kha lak zawh velah hian CBC community khawmpui kal tur te khan kha lak chhunzawm a ni. Hello te kan lo ding dawn em? Lei biakinpui LAD te kha ding tlang ula, biakinpui LAD ding tang a chu zawh. Tui dawn mek a, hemi zawh velah hian ENA lampang kha lo awm hnai ula tha em. Zawl lam atanga lo kal te an nih ve thung hi. Tlangpui te. Zawh zawh te kha inrem zawh zawh ila a lakpui tur a tam si a hei a tan ve pawh kan la la lo a chuvang chuan kan ti zawh zawh dawn nia. Chhipphir atanga lo kal te leh Chhipphir khua Aw Chhipphir khaw chhuak te khan an lak zawh veleh hian kan kan zawm nghal dawn nia. Chhipphir khaw chhuak ten an lak zawh veleh hian kan zawm nghal dawn nia. Aw Chhipphir khaw chhuak awm ah zawng zawng te khan lak pui leh nghal ang le lo chhung ula tikhan lo chhung ula Chhipphir khua awm khaw chhuak zawng zawng te khan khan an lak pui leh chhun zawm dawn a ni. La ding deuh zung zung ang aw kan kan rei lutuk loh nan Chhipphir khaw chhuak zawng zawng te khan han lak pui leh nghal ula hemi zawh velah hian hnahthel atanga lo kal zawng zawng ten kan lak pui dawn nia. Chhipphir khaw chhuak. Aw Chhipphir khaw chhuak. Kha lo la rawh. Engtin a? Ti deuh zung zung ang aw a rei loh nan. Thla lak pui tur kha hmun hla a lo awm lo ila thla lak pui tur puan la kha lo ti deuh zung zung ang aw thla lak pui tur kan tam si a. Le, Hnahthial atanga lo kal te kha lo ding leh zung zung rawh le, Hnahthial atanga lo kal zawng zawng te, Hnahthial atanga lo kal. Sipir tana pa tha tak mai pa tangkai tak mai a nia high school te zirtirtu hmasa ber a ni bawk a umm. Sipir hi ka hnamhmuhna hmasa ber. Hnamhmuhna aw. High school headmaster ah atangin cheng zahnih hlawhin kan thawk a. Aw cheng zahnih hlawhin. Ka hlim hle mai chu bakah ka in te khan saingte ka in kha engtik duh te sak ngei pawh ka hre tawh lo. In kha ka nei nup nup mai a. Chuan sakei te kha ka nai a. Sipir kha ka nun min ser sak tu ti a ka zirlai hmasa 12 te leh second class ho te kha ka ngai lawm hle cheu ni. Whatsapp ah hian rawn lang ve zeuh zeuh ula. Mahni an lo chhawn an ma Chhipphir rambuai hnua a dintute zingah pawimawh pakhat i ni em in ti a, ka lawm khawp mai. Chu chiah tiraw Chhipphir khaw din tha leh tu a nia hei. Aw Chhipphir chu engtik lai mah hian ka theihnghilh dawn lo a ni. Aw Chhipphir i ngai em em thin mai ni u hmangaih hi. Aw kan tan pawh hian a hlu nia. Pathianin lo awmpui zel che rawh se aw, hriselna tha te lo nei la, min dampui reng ang che aw. Hrisel mami te kha ka ngai khawp mai, Ni e. Hrisel mami kha inleng lo chhan dan te min zirtir a, thingpui lo pek tur a nih te min hrilh a, kan Hrisel mami leh ka Pathan hmua te ka nun bul min kai hruai tur te ka ngai khawp mai. Aw, vawinia hian keini chuan i rawn awm te kha kan hre pha lem lo na, amarawh chu Kan chhiat that ah nu thih te apa thih ten i rawn kal vek a engkimah hian chuvang chuan vawinia pawh hianin lo kal lo thei lo kan nih kan intia maw. Nia tuna kan sun mek khi u chhuah i pawh khian i rawn comment ziah lo ang chhipphir hi ngai a maw. Chhipphir high school ah khan cheng 200 hlawhin an chhawr a. A hna hmuh lawm nan khan kurtai kg khat an chawi tir bawk a ni. Sangkazakua 72 Chhipphir High School rambuai hnua zirtirtu hmasa ber a ni bawk a ni. Chuvang chuan Chhipphir khaw tan chuan a hlu a, amah hi kan ngaisang em em bawk a ni. Chuan keini chuan u anga kan en a nia, vawiin hian u hmangaih a. Tunah hian hei a hran pahin kan hmu thei hlauh a, ka lawm lutuk aw. Riat khan buh deng tauh tauh a lian tluk i. Ruakin buh deng thin a maw? A thlum khat kha a lum a ti lutuk kha phelh ta mai mawle. Chipir chanchin sawi tur engah dawn lutuk a ti rawh. Eng rawh i lungleng ila rawn zin thoving dawn nia aw ti rawh rawn kal ngei ngei ang che aw. Awle. A pate a nu ten ngaihawm thlawp mai awm angai kan han hmu chu tiraw keini pawh kan lung a leng kan ngai hlu a kan tan hian a hlu a kan chhiat tha thei kim a min pui bawm chu a ni. Hetia principal ah te hian kan han pension theih nasa ni chhipphir khuain a min lo chher hmasak kha kan nia mahni in ka neihna hmasa ber ka nupui duh tak chhuah thangi ka chharna khua a nia ka tan chuan a hlu ngawih ngawih a ni. Apu kan haw tawh dawn a chhipphir ah chuan keini chu chhipphir hi ngai lutuk a ka ngai na a maw chhipphir tlang hrim hrim hi maw kan ngai na thin a Aizawl ho te nen sawn kan inang reng a mahni ah pawh chhipphir ho kan han committee nia maw. Kan inah chhipphir ho kan committee chaw te kan ei khawm a, chhipphir uar fel kha maw. Nachinah pawh khan rem leh rem loah khan chhipphir khawchhuak zawng zawng an ti leh ṭal a ti rawn thla te kan la a aw hei hei Arini nu aw hei Pu Sanga aw hei U Liandingi te hei Arini nu nih hi. Tanpuia pawh lo kal a, a hei pawh kikawn lam umm Hei a pu tanpui a tlangval khawp mai. Dam maw? Umm upa te hi an hlu a hei kan suan mek u chhuah i hi hemi a pu nupui nen hian unau an ni. Hei u tluangpui te nupa nupa an nih hi hei an ni pawh kikawn atangin an lo kal a. Remi pawh hun rei tak kan inhmu tawh lo va hei lunglen thlak hlawm khawp mai vawiin kan serchhip kal chu. Vawiin serchhip kan kal chu chhung leh khat te kan inhmu khawm a hei. Mer Mary hi hun rei tak kan inhmu tawh lo va hei u hmangaih te monu lo ni tlat mai a aw ka tiang te khan nia kan inhmu ta zo i hei Mary nen chuan chaw ei tur min lo siam sak dawn a chuan hei chaw ei turin kan han kal dawn a ni serchhip lamah thihna avangin kan kal a. Sawl ho te nen chaw kan han ei khawm ange. In ni ve lo. Ngawru chhun chaw ei tur khan la inpeih lo an tih kha chho ve meng u ho mi pawn chho vek sia in duh em. Khatia la a an la inpeih si lo chung chung khatia lo awm te chu lo kal ru. E khaw midang zawng zawng chu an chhuak chho vek an la inpeih lo an tia. Nia chhipphir khua ngat kan ni. Pu Ramthara kha chhipphir khaw chhuak khan ngai pawimawh leh khawp mai a tiraw thlalak ah pawh khan mi chun let hung hum a kan khua chauh kan awm ka ru zah thlak. Ti sia chu vang chu nia e kan haw duh sia maw kan kan ei mai ang mi min ei vak lo mahse e sawn lo ei tawh reng alawm umm aw lo inpeih tawh anih saw. Engin ei dawn? Mitthi ral a kal hian ril te hi ṭam duh em em mai a, hei keini chu thingtlang khua kan ni leh nghal a, chaw te hi kan ei ṭhin a chhun lamah chuan hei ei an lo siam hlauh mai a kan han ei dawn a ni. Lo siam tui khawp mai hei, mitthi ral a kal te haw leh tur ho zawng zawng tan. Hei chaw min lo siam sak a nih hi kan han ei dawn a nih hi. U hmangaih hi nachin khan min lo hrilh ruat chhip phir tu nge mawni a tih khan chhip phir khaw din thar leh tu min ti a te a tia kan khaw tan hian a hlu em em a ni u hmangaih hi chu kan tawrhpui tak zet a ni a nupui. In ti hian hei chatuan lam a lo pan san ta a, mi tam tak khaw hrang hrang atang lo kal khawm a ni. Chuanin vanglai ni te kan hmuh phak loh avangin hei a lo ngah khawp mai a chuanin hei kan han khawm dawn a nih hi. Ai phal zat zat kha a ni mai. Umm vanglai ni te hi kan hmang tangkai ania thingtlangah chuan e kan lawm lutuk hei kan serchhip kal manah umm. Hei chhang te min lo kan a kan han ei dawn a nih hi a tui dawn lutuk thil lamah unau nu kan kan chhar thar hlauh mai hei umm a hmangaih chu khua har viau dawn a nih hi thihna hi chu ah hluar thiam hi har em em mai Pathian atang lo phei hi chuan hei ani pawh. Kum lam te tlem in lo upa chho tan phei chuan an khua hi har ngawih ngawih bik thin a ni. Ngai reuh e. Ropuia. Anga. Hi u hmangaih te in chu nih hi. Tihian chanchin bu hlui te kan han khawm a serchhip kan kal chu vei lam vei lam hriat tur aw vei lam vei lam kan hriat loh avangin kan bo rei lutuk a vawiin chu hei kan kal lohna rei tawh khawp mai a hei kan han haw tawh dawn a ni. Hi chuanin kan la piang ve lo a a nu leh a pa te kha zirtirtuina a pa kha a awm thin a chuan a pa khan ko thla leh a chuan chhipphir ah khanin a awm nghet ta a a chang chuan aw serchhip ah te khan lo awm tlang leh law law la te kan ti thin a ni marawh chu chhipphir khuah khan tikhan an ko thla leh a tikhanin ka pi pawh serchhip ah boral a ni mahni pathang thuama thiin kan kal thei lo tawh a pa thian ta ber a nia. Serchhip kan han chhuah san tawh dawn a ni.